Umm hei Bawkne pa ho in thalai conference dawng tur an lo in buatsaih a ni hi Jai Masi Jai Masi eee tlai lam chaw ei na tur chawhmeh tur te an lo siam a nih hi. आज शाम आज शाम क्या सब्जी खिलाएगा बाद में देखा जाइए सरप्राइज होगा हाँ lai hian dal a helai hian bu te pahnih alu a alu katai a khatai to alu nahi katai oh katai na alu क्या मुर्गी के साथ बनाएगा क्या ना मिथुन मिथुन के साथ सुर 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 सुगुर अच्छा vawksa nen an siam dawn nih chu सुर के साथ vawksa हम बोला हम हम लोग का भाषा अच्छा Acha he lamah hian kut silna tur an siam a hei awlsam thei ania tui hi tam bawk a maw Arunachal chu khua hi chu ka rawn ti lang tawh a hei a thleng tu tur te hi Bawkne khua kha an nia maw hei Bawkne khua tihian khawchhung ti lang nawn ve leh hrim hrim ang e aw. Hei tichuan hei hi dere kan tih kha dere an dere ania an rorelna in ani an sa lian ania helam hian kan ti lang ang e sir atang hian an ti lang dawn a ni aw hei hi an dere chu nia rorelna in khawtlang rorelna ah thil chi hrang hrang dan leh hrai maw khawtlang in inkaihhruaina an siam te leh inthawi. Khawtlang inthawina hei an inthawina thil chi hrang hrang chhungah khian a luh theih loh ang kalh a, hei hetiang hnim an tar heng te pawh hi an inthawina thil vek a ni, inthawi a ngaihchang pawha an inthawina nia hei an inthawina sial lu te pawh a chhungah hian an tar a, tiang vel chu a ni hei hi Kristian te tan hman an phal tawh lo a hei tun tumah pawh pawn lamah khan eirawngbawlna an siam tichuan khi laiah khian. Biakin khi khi tak hi lang ve ve khi biakin khitah khian biakin leh missionary quarter a awm a ni an chho ve ang saw lai sawn welcome banner an lo tar bawk a welcome banner ah te sawn engtin nge an lo ziah ve reng kan thlir ang kan thlir hmain helam hi luh chhohna a nia chuan saw lam saw rawn luh pheina bawk nge luh pheina kha a ni a rawn luh pheina kha a ni ta a tichuan helai hi a chhohna fur lai chuan a diak ve thin khawp mai tichuan hei enge an lo tar kan en lawk ang aw Alo Pastorate Youth Conference vawi 23 na Alo Branch Kaing Branch Yakitato Branch Rebo Branch te chuan Peri Preaching Station Paksing Bagak Preaching Station, Bagra Preaching Station, chuan Kerang Branch, Beye Branch, Bawkne Branch, Branch hi panga paruk pasarih awm a tichuan Preaching Station pahnih kan nei bawk a umm Welcome Delegate an lo ti a ni. Kan lut chho ve thin ang aw missionary quarter leh biakin awmna hi a han chhak deuh hlek a mala roll ṭalh zel helai chhoh hi chuan maw an fit loh deuh phei chuan helai step hi nikuma kan siam kan va siam pui kha a nia hei a vawn chhan te hi siam ang te kan siam hman ta lo a ni e. Compound hi zau lo a hei heng lai huan hi chu midang ta vek a ni chuan khi khi lai quarter awmna leh biakin hmun te deuh khi ni mai hmun hma chu helaiah hian sava bu a lo awm ve a sava bu hi an khawih ngai lo an entawn tlak khawp mai aw hei a hniam a nia naupang khawih phak lek a ni. Serthlum kung tinah hian tiang vate bu hi awm ngawt mai tuna hei helai pawh hian a awm a an khawih ngai lo a ni hei helai hi pakhatah pawh hian a awm em kan en chhin lawk ang. Hei chu awm lo niang. Kawng bul te mai a ni thin a, an khawih ngai lem lo a ni aw. Sava no lak te hi kan naupang lai khan kan lo hrat thin a, lo tih chi loh khawp mai. An khawngaih thlak a ni. Umm hnah hian an chho ang a eh khai khi photo booth te pawh Daniel a te ho in an lo siam a nih se saw eh conference ah chuan a rawn lang ve leh hlawl mai alawm Daniel a pawh bo vang vang a eh बहुत सुंदर है तो हाँ कब आया था हम बहुत दिन हो गया नहीं biakin chhung pawh an lo ti nalh ta hle mai hei an rawng kah kha pulpit leh maicham te tih vel hetiang rawng kah thar hi mahni kan kah kha ania thawh tan ni leh thawh leh ni khan banner pawh an lo bei nalh viau mai khi. Kan thupui tur hi tun tumah hian Vishram ke din ko Pavitra Rak, Exodus bung 31 chang 15. Chuan kan speaker tur hi a law kan thawhpui Lalthansanga Pachuau a ni. Ani hi kan speaker tur hi hranghlui deuh chuan hre mai thei a, tun hma lengzem hla sa thin. Hla te pawh phuah ve nual tawh a, Lalthakima te nena hla sa ho thin te khan ania Pathian rawngbawlin ti hian hun a hmang chho tawh a ni. Ti kha kan rawn tarlang ve zuai ni kan speaker tur sawina hun remchang em a. Umm tichuan hei an mic pulpit a dah tur hi ka lei phei bawk a, hei hi sanghnih leh za in a law tangin ka lei a ni. Pangpar khawina chu a vat eh va bei te ve pangpar chu le khawina a stand kan siam lian sia an khawi te khawp mai thalai member hi an awm bik vak lo a bei ah pawh hi eh bawk nei ah pawh hian an buai ve a ni an indaih lo ve khawp mai missionary pa pawh a tang deuh nge ni ha meihawlin nge nih a nawh tak ni ha hei hi quarter an lut ve hrim hrim ang quarter a ni. Helam hi sitting room hi store room hei hi kan thlen in tur a nia Tasingabu te inah kan thleng dawn a ni tichuan Arunachal ah chuan tui a tam em em mai a hei helaiah hian an kawtah hian pani point tui point continue in haw char char mai a ni. Chuan helai hi an inthiarna tichuan hei lungrem Adi hnam hian lungrem hi an thiam kan tih kha maw hei an lungrem an in compound fencing lung hi an rem vek zel a ni chuan he lamah hian thingkhawn chuan khilai flag intar khi non christian Doni Polo sakhua an ni aw. Chuan he lamah kan kal leh ang. Umm hei lung hi ti hian an rem chho vek zel a ni maw? Lung an rem vek a hei lung rem hi an thiam em em mai ni. Tichuan hei in bul lawkah hian tui hi ti hian a luang reng mai bawk a maw? Tui hi an hniang hnar em em a ni. In hian sa lian ve thei a nia. Hei a bang te khu khu thing phek vek tikhuan thlawhna a rawn thlawk leh tawh a nih saw sipai ho thlawhna a rawn thlawk leh tawh a nih saw saw mechuka lampang kal helai phei chu hei an rem nasa a nia lung hi cement tel miah lovin. An rem vek zel mai ni ti hian maw an thiam em em a ni umm chaw ei dar an vaw dawn a ni tunah chaw ei dar he lamah hi ei hmasa ho a nih hi. Kya sabji Daniel? Voksa. Voksa. With good salad. And ye Papor. Local sabji bhi hai. Local sabji. Bhi khayega. Tasing. Kaisa hai? Papad Ha. बहुत tasty है Bokne youth soloist Tasing. हाँ solo युग में हमको याद कर दीजिए होगा सोली सोलो का समय में खींचेगा वीडियो कवर किसी है अच्छा helai hian ane ho hi kan ti lang ve lawk ang a bawk ne ane ho hi umm ye to ane nai hai abu hai Salad. हाँ सलाद दाल और ये क्या है क्या है ये पापड़ ओ पापड़ ये अंडा अंडा अच्छा लोकल अंडा ना बाहर अंडा ये अंगा मिक्सर लोकल सब्जी माउदा मैदा बक्सा हाँ मिक्सर सब्जी 2025 and 2026. Name of pastorate, Alo Pastorate. Leader, Mr. Bakut Pado. Secretary, Mr. Joseph Bonde. Committee में कमेटी मेंबर तीन है और कमेटी मीटिंग्स हम लोग थ्री टाइम्स बैठा है। पहला कमेटी हम लोग डेट 8 मार्च 2025 आलो में बैठा है, आलो चर्च में, और दूसरा डेट 16 जुलाई 2025 वो भी आलो में बैठा है, और तीसरा डेट 9 जनवरी 2026 ये भी आलो में बैठा है। सूरत का जितना भी लड़का है मेल मेंबर्स 78 है, female members 89, total member 167, 167. Number of new members number 4 में इसमें मेंशन करने के लिए कोशिश किया है, लेकिन कोई कोई क्लियर से नहीं बता पाया है ना, मेरा सुनने में गलती हुआ है। मेल फीमेल को हम मेंशन कर रहा था लेकिन पूरा नहीं कर पाया है, इसलिए टोटल नया मेंबर जो 5 थे। और date 66,660, 66,660. Total expenditure 48,275, 48,275. Closing balance 18,385, 18,385. Alo branch te kan nia hei tah hian pan mi paruk kan thleng a ni kan mutbu zawng zawng hi hei a neitu te hian min provide vek min pe vek min pe tir a kan mutbu ken pawh engmah phawrh ngai lo mi paruk tan mutbu engmah phawrh ngai lo in ti hian min pe min rawn theh chhuah sak vek a dang pawn la ngah mai mutbu an ngah khawp mai mut hmai ngan la ve ruai ni e vawiin hi rorel ni inrin ni a ni business session an nei dawn a palai kal hi sawmnga leh tlem vel kan nia vawiin lamah chiang turah ngai ila tha awm e bei e bawk nge kan conference chu hei local machli te min hmeh pui dawn a nih hi. Hei hi kan chawhmeh alu fry inrin tlai local sangha local sangha buh chiar maw tasum kaikuang tasum. Tasing tasum khata he. Enge vawiin tlai kan chawhmeh turin vawm an chu in lui kal chu enge ana A vang lutuk. A vang lutuk a. Beisei a pha lo ni maw? Anih chu. Vawiin hi inrinni tlai a nia hei. Chaw an ei mek a nih hi. Ulawm te an maw? Hei ulawm te sangha man kan hmu. Khawmpui na ei tur an man a maw? A man hnem khawp mai. A zui ve mai mai lo ni chuan man leh teuh lo. Englo khawl an put tir ka ring. Ti hian. Hei an dep kual pawp pawp in hria ha ha. Chu chu a rawn englo khan lo chhar khawm. Chu ringawt ni lo kan bak kan zut kan lung te kan phawrh a ka mi a thi vel aw lo te kha kan tlem a. In zuk hai leh a. Kan ti fang kim lutuk. Mizoram nen khat ang lo. Chuan ulawng te chu awm lo mi? Ulawng ho chu nu ho in an lo lo a. An chhar tho mi? A hran pai. Hei ulawng. Ni lo ulawng a a chhumah khan a bu chiarah khan ulawng an lo tel vang ni kha tui ka ti em em. Ka bar zo vek alawm. Mendawk ni mai a mendawk naute. Tihian chaw hi kham loh chuan dawh nawn duh chuan a fun kha vaw lak leh a vaw dawh leh kha a ni mai a an beih an tih dan hi awlsam riau a ni ei clear nia ulawng buh chiar hi kan lo ei ngai miah lo hei mizo te hian. Mahse tui khawp mai tah hian hei Sweety pawh chaw ei char char mai hei Kerang branch lama kan nula hmel tha te an nih hi helama hi tichuan helamah hian Peri Soloist thiam khawp mai a hei kan Peri a lai nasa a ni a. ये अभी सिर्फ छह आदमी को सेलेक्ट किया है कौन सा क्या पोस्ट है उसको बाद में किया जाएगा पहला नंबर में जोसेफ पोमजन मैं हूँ सेकेंड में चुईमो आदो भैया से धन्यवाद और थर्ड में सेंटोर तातो खाई से धन्यवाद और फोर्थ में न्यू पादो केरन ब्रांच धन्यवाद और फिफ्थ में स्वीटी तपा धन्यवाद और सिक्स में मेरी पिक्योर एवेंजलिस्ट बहुत बहुत धन्यवाद तो जिन लोगों का नाम हमने अभी पुकारा है ये फेलोशिप खत्म होने का भला है, स्वर्ग तथा सर्वोत्तम है। जिस प्रकार हमारे एक शरीर में अनेक अंग होते हैं और सब अंगों का कार्य एक नहीं होता, उसी प्रकार हम अनेक होते हुए भी मसीह में एक ही शरीर और एक दूसरे के अंग होते हैं। हमारे अगुवाईकर्ता, ऑफिस बेयरर्स और कमिटी मेंबर्स 2026 से लेकर 28 को अर्पण करने में, क्योंकि आप लोगों को मूल्य देकर खरीदा गया है, इसीलिए आप लोग अपने शरीर से परमेश्वर की महिमा प्रकट करें। यदि आप लोगों में किसी में बुद्धि का अभाव हो तो वो परमेश्वर से प्राप्त तथा उनके अनुग्रहपूर्ण वचन के संरक्षण में सौंपता हूँ, जो आपका निर्माण करने E hei nu ho hi zing dar thum vel atangin kan ei tur siamin an lo buai a, chuan hei heta hi umm hei mikhual haw tur chawhmeh tur an buaipui mek aw an ei pawn hei artui artui chhum umm an buai khawp a nia hei zing atangin kan ei tur an siam a thenin an bar mawlh mawlh bawk a hei rawngbâwl tute helai hi inneitu pa ber a nia helai hi inneitu nu umm leilung kan ai leh lawk ang e chuan hei hi keipawh ka chawhmeh tur a nia. Kan chho ve nge.